Hei kan thon thu top na mizo love story chen thum na kum khat chung chuan English department po kanin po tlang to hle hloma khoi a emo tur kan nei thin na te chu anuam thei hle mai bok kayang thing tlang tlangwal tan chuan thil thar hlir an nia ton hriat le kala hmu ngai lo te ka tongin ka hmu a hlok thlak thin hle tlong te nen po kanin hmangai na zual zela kan thon thu pon a phe ka tam to khop mai tlai khat chu ro asuna sa em a tlong te kaile ka u chu ina kan oma kan silinga bur che in khai pakhat chu aron tlabur maya toi lo tam to lu tu kan yang a khaina a lo pe chu ni in chhuat lai chuan a let tareng rengot maya a hu nu mai boxi kan pathum chuan kanin mela kanin nui tut loma awahan fu lo thine chu chawani lo in hnoi lama tui alo zuk far thla chu ni in rang fashion in hnoi pa ni hliap ne na ron tlan chho aron sana samaya an khuma alo zuk far chu ni in aron lut kan lo mel kar rengot mai ngatinge kan khum khu bol fai kher ngai lo nia aron ti char maya man mo pheleng in chuat chu ka han not sok soka tlong te chuan kapu kan bur do aron tla tha a tuilo tam sia a botani kha kan ti palutuk ti pa hin lo nui kurkura in hnoi pa thina sana sazual film khurna in la chamnu tuka zana la mutna chang in thelewa in rilu zela in nun zia hi amoi lo lutuk ka bo salung oilo e kapu ti lui poni lo ro sur wang leo ni le ngal iti dan hi kan du big lo in hnoi pa in nei tu te bula no chok tur chen kalo sayang ti le chua rola ka boss chuan kan hlau lo in du le han soiro he in lo po hi lo tur dang tam mai ring leng long hena han ti zui ve ta mak maya ka unen chuan kan nui chara kan mit tui la thei hial boss si pal tu kan ti chuan anui sen sena mi wa han ti lim em kha mit lai zet kha chu a mel enin le azia khatiang aron tingam kha mak kalti ma se thil poi ka ti don nge lom lam zok po ka hrelo thatar kan chon kai chuan kan in nei tu te hne na tangin thuk kan dong tlat mai chuak turin min duwa kan chua mai angai do na ma se tlong te in an venga in lo tur lo mu hlo maya tuna kan in lo ai hian a tau deuh na chu a tha fe zoka a changkang zok bok alom lama ka ngai ma se tlong puin ama awanga min no chuak ti hretin nuam lo ati ve angrenga ma se kan ma anga ya min chan ve ai ngai mewa ain chir hau lo thung in thar lo tura ka in da lu zo nuwa chuan angai te bokin zantin mai hian kan thara chon kan rile ta lui me tuna phei chuan tlong pui thian ten min ron bel ve to bok nen kan in lui ai khana lun zok tlong puin agitar ron da top poka zantin kan zai hawa anuam thei ngot mai tlong pui chu zai ngai nami takania ka hla phuate ka sak thina ani poina zai rem khop lek chu guitar po athiam ve a sapla pai chu sathiam takani kanin thar chu anuam em a lo chhor tangkai tak tok la bolo thian pamiki ale thian paremat tan po belnu an nei ve tran na ni ve tlat tlong pui thian te zinga mi an lau chai to ve theya mi ti pui nuam ti tak ka boss tlong pui miawa nuam hi an han ti thei khopa ka boss ne na kan thon thu chu kala ziak zela tlai tin chiar dun thei to lo mai la kanin nei to wangin tam tham de ulek ka ze nuwa chau ka chiar sak ta thina kan thon thu ani wangin ani chon ngei nom ati bang lova kanin hluya kanin hnoi pa ti dan vel ka zia chu min chiar non tir sek zela hoi sen hi ein ti bang thei thlod lo kan ma kum khatna zo chuan Christmas lo thlenga in ngai tak chungin kanin thla a erin omna nena kanin hmangai awangin ani laka chuan karin na ka ngata rin hlel na hian kan kara om zia nei lo min hmangai ti ka hria kan kholama po kan thon thu chu ka zia zom zela zantin kanin bia kanin ning ngai lo amak ka ti zok achang chuan ka phulo lutuk khi hreom ka ti thina nom lo ka ti le thin ma se min hmangai ni ti ka hre chiang si nupuya tan po nei tum ngotila
thing tlang wal ve mai chu a chung ten min du ka ring ngai lova ngai to po ka ngai to ngam lo ani chuan min nei chu a in pei renga min hnol hau lawang ti chu ka hria ma se chung kwa chom zo khopa sum le pai tho chua thatak ka nei phot angai ti ero a hei lawang chu tiang tur chuan tei mataka ka tho angaya le khazir ko nga po ka tana ngai ni ti ka hria engtik ni ai mo chuan ka nu puil ani ve anga in khata ka num du nanga kan khuwa ka hosan angai to lawanga fa te nei in khum khata kan mudun to bokang ka wa han chak to tak em kum thar alo ni chuan aizol lama kan chuk thlale ta kan thlen tlaya chuan tlong pui po aron leng ngala phone min shil mi alo asamati kir chu aron chuang samaya sia om ang point galang du mi alawa ain me zia chu ka murenga ka ngai tu chene ro chuan ka thik lek lek tikir khel lo sela thatur hi ania kalau tiriru newa chumi tlai chuan in lak zai chu in ka u chuan ruma kan pani chavin min om tira kalau ngai to viau nia ka ku avong vonga ma se ani boina ber chu asam ti kir fakna ka ka atangin aladong mi alawa ma se ka fak du thak lo ni ani chuan lung oilo mel tak le no pangchia tak chung hian ka sam hi ka in me lo mi aron ti chok lol mai me ma ni ka du mi lo start tu inga sia min kal san na man ro mai chaw lo niang ti ka lau ni chutia ka soi zo chuan in thlashung tak hian anu in ka in me zok tak in atia min ti gir sakani hi nakto ka lo pot mam le deng ti tarengota kan khuma chuan kan thudu na kan khwa ka om chunga kan thon thu zia te chu ka chher sak le ta angai nom ti alabang theilo ka kau kia chuan alu ngata a ching dera khamit lai kha ka kau kia alu nga nun berna anita ani pangai takin class kan la department zin chuan ni alo thlen don nei chuan tlai khat chu tluang pui chu ron kala ka thon thu zia te chu kan chil khoma alo tam tham to em mai le ngal kan be ka chuan kan aka new capital lama chuan kan kal dun le ta ani chuan he mun hi kanin mangai na bultan na nia voin hian kan bultan na huna hian kan thon thu ya vain cherang miang ti in phur mel ta khenaron soya ti chuan kan share ta a bultan na atanga ka zia top chin thleng chuan kan lo nun dan le kanin kar thon thu ani awangin angai nom dan dang dai le kan va han limpui tak em ka chiar zo chuan kanin mu tantira kan om dan te kan soi chuaka fiam thu nen lim takin kanin koma lim mel taka nui sen lai chuan ka ku anaya a in rin lo lai chu in du tho takin ka fop ta vonga khamitlaya ka fo kha kanin ngai zon tirata ka fo reiber tumani a moi naule lum ther mai ka fo nun ber na turani ti lo shela chuan khai re kha ka lo fop tur hinia khoro thi ka tur thiam thei lo kanat na hi soifia thiam te reng po ni la engdam doi ma in min en kol dam thein ka ring lo tu in nge a mangai ber cha na wanga thinlung na chu nem thei te lu lang ni thi na wang le ngal chu mai ni lo thi dan pa ngai ni si lo ka wa han ngai tak em thi na chau lo chuan min thren su se kan ti khania min thren thei tu om chun chu thi na nge hi lo ni si tor thiam wa han har te lul em ka mangai ema mo huna ka om si lo imang ang out home kha tu manan shelo vem ni tran pui tu ngai ma I thinlung rom tur hi ka ngai tu ka wa han leina tak che em kum khat liam ta bus driver zela an khong tak chu engtin nge na taka ka siam zo ka ti hlum theyang ti in zantin mai hian ka mut huna ruam man na ka siam fawa ka rel rualian berni ka mangai nunala ka nun hi ati chia na taka ator nu thi chak ngoi anun man tir chu ka du thu sa mani chu than mola chuan boruak a vote to hle maya vote le ti lo chuan ka sa upa
kamitui afarle zung zung thin zan thim hian kata na min thlena she omti takin ka hmangai tlung pui an zalna hmuna chuan min hruai thleng fo ni hi ka thian ten min hnem ngai na an shelawa keima chawa om ka du awangin kein thiar filim zela zirna lam reng ka ngai sak theilo bus driver ka hmu ma chuan aizol ka chua san lawang te in thu ka lo tiam to a ka lo ngak char donani te in om ngai na ka hre thei thlot lo ka hmangai min ngai da mangche hetianga om tur hian min du lawang ti ka hrialon ma se itor na zia ka han ngai to hian ka thinlung adam thei tlat lo ni ma ka sial wange ni ta ang mi te chuan mi masial tak ani ti in min lo soi po ni se ka thil tum hi ka ban san lawang nang chau in alawa kai po ka na asin khonga in engtin nge ka omang engtin nge ka nun zel thayang ni awahan na te reng em tha eng rui mai chu chhum chuan a hlia zauta a thli chu aron thori le seng thina ka hmangai nena kan nun hlui chu ka chui kir le ta a department zin chhuadona chuan khosik luna in min tlak bok ta tlat maya zingkara chuan ka tho chuak pai talawa classmate te chuan in nga khomna tur hmun chu an thleng to hlama tlungpui po a phur hlena chu ka tel lawa kala hre ve hlea ma se kal tura ka ti luya wangin a kal ta a ni thum cham tura kal anni awangin ani po ka ngai ngotin ka ringa an thlen vele min lo kol tur le a hun ola piang min lo kol turin ka ti boka tlailama chuan an thlen vele min ron bia nuama ti lo thu te min ron hril luama ke ka lo dam thawak lo bok nen ka du dan taka chuan kal lo ma se poi ka ti lo le a kama mo hun lai ta kan ni le an ni le ngal azan khat na tu ka an kal na mun vel chu tlailama chuan min ron hril le a nuama ti ve fiao niang alim mel khop mai lim taka ahun mang tu le min ron ngai to lutuk lo turin ka hril ngal boka chume zan chuan rai tak kanin bia midang an mudre to nuwa phone call manga in biak reng chu nuamati lawa wangin pona a chwa thu min shila pona wa chwa chuan tuma veng thong lovin kanin be theita a ka ngai em awangin phone po zu da mai lo se ka tia da ka phal mai lo nge pona chwa nu hun rei lutuk lo kanin biak nuwa chuan tu ema tong ri chu ka hre theya tlungpui chu aron biani ti ka hre thei bok chuti aron biak nu rei lo te a chuan tluangin a phone a thlawani ti hriat tak hian a thom traka ka hello vak po in min chang thei to lo a hmui hup sak tu an omani ti chu tlungpui thom atang chuan ka hre theya thom chu a hlatial tiala hun rei lo te nuwa chuan ka hello vak po in chang tu anom to lo are ta vung maya phone ka off nuwa chuan ka ngai a tha thei mi alo maya engtia ti chinge moni angle ti meidan tur ka hrelo chu karil ru ain kha boi vela tar cardona liam nuwa chuan tlungpui thente zinga amirin ber chu ka call ta a vai thum vela ring nuwa chuan alo la ve thei shrama mutchuak o tak hian enge ni aron tia kei chuan tlungpui ka biak lai min chang thei tammi alo chu ka ngai a that lo thu ka hril ta ani chuan tlungpui om lo ti a hriatin zong turin a chuak ta ngala tlungpui chu a call pa zela pon kot zola chuan tlungpui phone chu lo let renga angai thalo chuan in chunga omte chu a kai tho ta hloma tlungpui zong tur chuan an chuak ta a kin loka chuan ka phone aron ral rala hello o Stephen drop o tro hian tluangi a thi ti thu te chau chu ron soi thei enge omzia engtin mo han soi thale te ka phone ken lai chu khuma tang chuan ka thlau ri ta bura ka oi theilo engma soi thei to lo khuma tangin phone a tluangi thien nu tabri hom thom chu kala hre pha ka do tani chu tluangi thilawang engwang ngotin mo ngati mo athilo hei hi kamumang mai me ni hi nakina ka har chuak anga tluangi chu kabula alo omle mayang kamumang ani hi kamumang atak tak ani lo
tiin ka in be bulbul ringot mai enge ti tura ti lo tur po hre to lo kamu mang ni se ka van ti te lul em dar khadrik dona chuan kanin chung kil tin maya chuan ka vei kwal sek renga atak ni thein ka hrelawa achang le ka vamu a kamu mang alo ni tak mielin ka har chok le thut mai the sin kin loka chuan ka phone chu ron rile taral rala kan professor alo nia Stephen poi khop mai kan chan man talo ni ani chu pong sualania pong sualani zo a ngonga re hlumani bok sar thilom zia hi ka van tha thiam lo em ani chu ngoi wangwanga thoka han la hoka a soizom le ta police kan kawa tol that tu po tun mai khan an man chuak ani kan zin na min shroi tu bus driver Rosie ka khalo nia poi khop mai kada photange phone da zo chon thil chu atak takani ti ka mu fiata ka khuma chon ka thu noka kamit ka chinga tluangi ka mu to don lo wangin kamit atangin mitui ron luang chuak zung zunga ka upo in camp atangin minon kola athai anga tha chuan minon nem ve tak ngiala mule malreng ka nei thei talo ka phone chu kan chau kalama chuan ka pai phei thuaya khuma chuan ka tu tak noka tu emo hian min lo bemol mola ka han menga tlong pui pa lo ni reng mai ka meng lei theilo abula chon tlong pui nu chuan leinat mel takhian min lo mela kamit meng chu ala fi lei theilo ka omna mun chu ka han har che chuan hospital lo ni reng maya engtin nge ka om reng reng ka hretalo kamu mangani ka ring lava tluang pui po athinge ni ti chu ka hre chiang hle ani kamen thei tak china po chuan kamit tui chu ala luan chun zom zela mi khongai thak tak zong ka van ni chiang em ni thum chung dam do ina ka omlai chuan mule malreng ka lo nei lo hi nia lo nei la chuan ka mangai mail kha voi khatal chu ka mule tur hi nia tuna chuan a thlan bula mitui far chunga lo kir le tura au ba khi ti thei ka nei do si lo chutia ka mangai thlan bula ka thut reng lai chuan khi tho chu are duaka ro aron tlata seng senga ka be ka tang chuan tlong pui ne na kan thon thu ka chiar sak thin kha kala chuaka a thlan chunga chuan ka da ta a ka mangai hei he kan thon thu top na chu lo ni si tui deuin mu hi lang che mang thao tin tlong pui thlan chu tlo non le to ngai lo turin ka kal san ta a tikhan hei kan thon thu top na chu ti thon thu chu alo top ta a zandanga chuanin love story lam chu karon chiar to ri lawanga humor writing thon thu ni za thak deu let ho karon chiar chun zom don nia zawai mutui wele